Chỉ bay ule Mizo Stock Trader trong win market Thlirna kan lo nei le dona November ni som ni panga expiry day ni boka munom khop mai voin chu biek takin soi mai lo tur reliance aron hlawkpui khop maya market aron chana ni win kha chu turu khop mai ma se bank nifty lam tang ve lo tlat maya fual lo tlat maya bank nifty hi nge chan buina nei le tong em ali upon interest rate hi alangai chang deuh pawh ni mai thei ni se nifty lam chu recover thakap mai nimin lama khan a bearish opening an nei kan ringa bearish opening an nei view kan ringa nia sell on rise te pawh khan ni kan ringa ma se sell on rise market chu la zo chuang lawa an clear zel potila US market ni zan lama khan Dow Jones lam negative a Nasdaq lam positive a tech stock lam ron chet recovery om deuh leka ang khop mai tuen an future market atang chuan hi ania positive opening chun nei melama se an phur em mel lo khop mai wena chuan future market tang chuan Europe lam hi kan thlir Europe lam po hi positive thoma se an phur te chiam lo ni po hi chu din monia chuan Asia lam po mix te unoya se Japan recover a Korea ro down a China ero mix te leka Tewel chu ni Asia lam chu chiang bak lo ni khan kan market global market khai khom na chuan US lam mix data chu om deuh ni bullish chung lo bearish chung lo an ni deuh nuai mai ni fi poi thak up mai ti chuan global factor tang en taila kan future market chu recover zel mai hai 568 la sang zela hi good news chu ne ma se vixi tu ai chon tlan yem lo deuh hlekani James Jones 18 haron kai lea makho mai win vix se dai kha chu market bull la haron aba chang le ron down thuna a expiry day chun chiang lo hlawkpui zela chuan kha din munia global factor tang chuan bullish recovery tura chuan lapom thiam chu har ve deuh hlekani an clear zel poimo ti chuan sector tang en taila win sector kha chu energy soi tong khan Reliance ani view maya Reliance le pharma le IT ho hian tran puina sokop mai win market ka chu Reliance le IT le pharma ni deuh ber mai mi kept the poor recovery haron deuh ma se hi enge an zel lo ni auto sector tla bank po nu fual deuh tlat zel moga hi akian deuh ni IT sector le Reliance hian market an bank ho chu kan lo chol hringan ti deuh hlanga ni bera tiang wel chu ni win market den mun ka chu hi an nu fual le deuh huna bank in ron dom lenga chu tiang wel chu ni sector rotation tu china ting hi sector rotation ni deuh mai theini ti chuan stock hi en Thailand Nifty 50 large cap ho tang chuan hei chiang mang khengin Reliance 6% move like many chuck up mai chuan pharma non thaboka IT non thaboka tingani Infosys le Reliance ringot po hian point Reliance ringot po hian amal hian point som ngai chu tho chho don trim shima when market an chu on chan tho hlawk view ni tingwa khani point som ngai chu tho chho don trim shima market khati bullish to shim ni chuan Infosys le Tech Mahindra de ron puinga point som vel chu ron tho chho lenga somruk chun thok chuk der ni meya tingwa kha thakop mai tingwa khani market kha bullish recovery chu se short covering chu chiang sa ma se bullish recovery tur chuan shit har kame FI data and enila tain chiang tur ngai na FI lamero chon la bullish ve tlat lo mai ti chuan DII net selling hi la tam zo ka chuwang chuanin bear trap hi ala thilo ani ti khan thret le ta phot mai la poimong selling a tam zo ka market san hi chuan hi sign thalonia market pum pui thama se selling tam zo ka market san na thu om lo shrim chu film khrongai ti short covering
ani tlang pui chuan short covering hi kan Thlirna tur pakhat chu ni short covering hi buying in a zom chuan kan san pui zel thema se chuan ni hri tlat lo ni ti chuan open interest kan enanga December kan enanga I to non December hian position in hanin thlak thleng chu la om vak lo nak tu vel hen om tu mela chuan nak tu vela hian hei support chu in build veng reng khop maya 17 174 175 hian support chu ron mela resistance hi 176 atang chu resistance chu ron cm chhole do leka chuan 176 vel chu resistance chu om turangai nak tu vela chuan thingla chuni sizing position sizing vel om nga engemaw an do ni Nifty lo chuan bank Nifty la mi thlir la bank Nifty la pohen an position tura chuan nak tu hian chiang takin 375 and resistance chu lo manga 3700 chuan support lo manga hemi range hi nak tu po position sizing chu ron om le do ni shuffle call velanga nak tu chiang le zolang future market kan thlir nga long build up chu om le thau ni Nifty lam chu hei short build up lo ma chu Nifty chu kha short covering om dewa long build up chu oma claim chuan upside chu kan la pan zel chu rin om ta khap mai ma se FI selling la tam zo ka chu not film khur langai bear trap pol ani thei view ni kan tar lang tu boka technical ang an lu tang tu na when technical and chuan 200 points a move a market hian chuan hei hi piercing line ron nei vele to hei pierce ve view mea bullish piercing chu neya ma se enge an do ni data tang kha chuan FI data tang chu selling kha om deuh chuan short covering chu ni nak tu enge an do ni o hriathiam har kha mai technical tang clear la technical tang chuan han bullish aim tur support hi la om chuang lawa divergence pol om chuang la chuan chan trend hi consolidation anga treat langai ni chuan ni clear ngai 1 hour tang hit and chin tai la 1 hour tang po hian when the market move tan chu chiang khop mai a bearish opening kha nei a ma se ron uptrend reliance kha ron nor chho ta char market kha chun ITO le pharma ho kan support ron pe boka ron trend chho ta ni chu din munya when the market ka chu chun nak tu ka hian US market hi ni an don she da har khop mai a US market open chuan a bearish view chuan gap down kan nei tot theya ani lo chuan positive opening book an nei thema se sustain don em 176 area khan resistance chu omanga sa as sustain don chuan chu en thlak ngai don tan nak tu chuan 15 tang en chin shim shimila lan nan tu chuan en ta ni hetlai hi trend chu om don ta hian nak tu ka hian mi chunga hian opening om chuan a bullish thenga na se hemi hnuain opening om chuan bearish sentiment tu chuan technical tang chuan bullish sentiment chu ron lang deuh hleka ang khop mai a ma se nak tu ka hian opening hi poimo do ni hemi trend line hnuai hian opening chuan bearish tuna downtrend kan nei nga hemi chunglam in opening an nei chuan 175 chunglama open kan nei shim shim chuan positive opening a angai theiang chu han clear taila chu poimo do ni chuan ala 50-50 review market hi clear thiam la har global market a ziran don khop mai a hi takan sei khan 175 chunglama open shim shim chuan bullish opening ani nga 175 below shim shim opening chuni negative opening angai thei tu ni 175 hi poimo do ni tuna chuan a neutral area ang an don tani do hen
175 bor value chu support area 20% correction area ni kan tik to kha ting vel zun don ta ni chuan bank nifty lam kan thlir anga bank nifty 378 points vel chia move ani move tam vak lo khop mai wai chu hei candle tangin hriat me doji ne pa 50 view mai de chu bank nifty ka wen chon midang kha kian hriat nak tu ka hian ngi an don hriat ani lo a chuan nak tu ka hian midang an thathnem ngan ngai lo chuan bank hian thathnem a ron ngai thei view ni chu lan da ni ani lo chuan midang a ken le chuan nak tu hian bearish opening dan nei thei view panga ting vel chu ni a hei hi bank nifty hi hriat thiam a hri khop mai trend dan tu ni win data poka chiang vak lo ni 50 khop mai hei hi 5 minute trend dan tur chuan hi trend line chun ni a nak tu ka hian hemi trend line hi azuinga breakout te om thei chuan tingwal chun don tani flat opening te pom le thei fiawa tingwal chu din mun nia ani lo chuan hetlai trend line hi follow ve le thei via bok ani trend line chung opening nei emaw level opening nei chuan upside downside le mai do ni chu thlir dan te tenga 1 hour chart hi en ve shim shimila 1 hour po hian hemi trend hi follow ve don siang tho ni chuan chunglam noilam hi clear dan tu 50 khop mai data poi hri thiam har ni opening zero ning tu chu ti chu sector dangin an puilo chuan bank nifty na mal tran vele mai thei bawk ani se chu US market a zir kan ti to kha when reliance chu factor pat o mai fundamental factor news a hian a factor hi gan hri thiam pa bak ani hemi gasification undertakings hi anma ni capital operations atan ham thatna na main lo thlen thei tur ni om tak ani chu veng vel chu nia on operating expense an expense an ti niam thei chuanin capital safe anga profit thamei no ni tu tiang vel chu ni du mena chu veng chu vel chu hemi hi good news an ngai chuanin hemi ai good news au po reliance a tha thei via chu on chuanin voin market kha chu soi ta du mai la Mukesh Ambani le Gautam Ambani in beina ne deuh berin na langa kan tarlan du chu Adani ho kha nge Adani ho hi Adani port si Adani nei tu pa hi Gautam Ambani en ta ni hi thokala ka tun nai te han Asia riches aron ni tlat mea Asia riches aron ni tlat mea voina chuan Mukesh Ambani hian Gautam Ambani Adani chuan tuna chuan voina chuan Mukesh Ambani emea ron Adani ron lualan le tatlat any reliance hian tengwa chunia battle of the riches battle of India's riches battle for the title of India riches tilangan soisu long jo tengwa chunia an pani battle zel chuan market in nuk chho zel thei dona a travio ni gar ria tengwa chunia point market ka chu ole khati jong kha tun market thlina karon nei thei chunia no follow ola hi ai try here on is kan tum no ni ha kan lo me